Sania le atriampa chuan India poisalem siamin an uluk viau maya Sania hian talent thatak nein lemzi athiam tak ania poisalem siam chu athiamin ringtlatin uluk takin atriampa nen chuan an siama an poisalem siam chu phaurovin atak nen danglam na omlo thei turang ber chuan an siama an du thu samanga an siam nu chuan dora vakalin an poisalem siam chu an hrange hranglo test tumin man an tumta ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Sania le Firosa te poisalem siam chu atak ang ve le in dora chuan vahman antuma dor kai pa ina hriatran lo chuan tamdo siama hosak antuma Firosa chuan zanga no chu man tumin dor kai pa chuan alo hranга poisalem an manawang chuan man ngal tumin Sania te thian dun chu an tlan chena sa view maya mipui ho chuan na sa hle in Sania te thian dun chu an biru thei lova an poisalem siam chu atak ang view ma se an paper manatranga le mani ti an hrechuak thei ti chu hria in poisa takatana an man paper ang chu an mamo hle ti anin hrethiama an thian dun chuan research be ngalin poisalem atak ang chi chu siam chu antuma tlangwal tlong ol thuak thadun em man ni wang chuan poisalem manga milen antum ve ani Sania chuan poisa lekha ang tak chu zong na sa hle in atopa chuan magazine pakhat chu a muchuaka poisa not nen anin ang hle ti chu hria in poisalem chu uluk takin aziak le a thiampa Firosa nen chuan thokrim dun hle in atak theyang ber turin poisalem chu an siam le a Sania hian talent thatak aneya wangin poisalem siam chu athiam viau maya an beife nu chuan zanga no chu an siam chuak le a an poisalem siam chu dorte a soda leinan man antuma Sania chuan man tumin Firosa chuan akuta alo man renga dorkai pa chuan a hriat chu vai chuan tlan chiat in ringsa chuan an oma ni masela an poisalem siam chu hriat chu theini lovin soda chu an lei theya an thian dun chu hlim hle in tuna chuan hausak le ei tui chi ma ba kan nei to ti in oto nunga chuan an lam chiama poisalem an siam thiam tlata wangin tlailam share nei lowa wanga talboi kha an pumpel thei to don ani Sania le atriampa Firosa chuan poisalem chu tam tham tak siam tumin misual boss pakhat chu an vahmuwa an poisalem siam chu pe in atak nena danglam na misual pa chuan a hrelowa Sania hena chuan poisalem ka hriat chu chuan ka kaplum ngalang cheutia hrilin poisalem zok chu a be ngial nu pon a hrechuak theilowa engzada tamnge in siam theyang tia zotin Firosa chuan nuai somaya tlem kan siam theilo tia changin chu misual pa chuan vaibel chhni ka duang man mo takin in lo siam don ya ti in a hrila Sania chuan lo rem ti in poisalem vaibel chhni siam chu antuma atriampa Firosa chuan engtin ya vaibel chhni atam poisalem kan siam theyang atam le lutuka lom asiam na tur kan nei dai lawang o tia chan lo mai tur che ania ti in a hrila Sania chuan ilunga ya ni kha plan ka neya lom min ring top ro tia hrilin poisalem tamjok siam chu chuan tumta ani zana niya Sania chuan na pate avahmu in an chung ko printing press lama chuan aning koma Sania chuan apate chu komfala du thu hrilin apate nen chuan aning koma Sania chuan press lian zok nei idu chuan karot na hilonga tharoti in poisalem tamjok siama du thu hrilin a hlo tur chu a hrila apate chuan man chu kan ni palang tia lo narin Sania chuan zanga not lem chu an entira apate chuan atak nen danglam na engma a omlo ti chu hrethein Sania ruwa manang chuan poisalem chu a press atanga siam mai atuma nima sela launa nga ema wang chuan ola po ngam chi lovin Sania chuan naktu ka kan chuakanga min ring mayang ti in a hrila apate apo chuan Sania ruwa manna chu thati viau ma se lau thon na ala nei tlat atu kaniya Sania chuan apate chu coffee dora hruain
coffee man to ber chu a in puya a poisa lem chu pe in a pate chu a hlau thong viau maya dor kai pa chuan sania poisa pek chu uluk takalo en dikin sania poisa chu a lem nge tak a hrathang theilowa a pate a po chuan poisa lem siam du na chu nei ve nga lin kum som thum chuang le kaprin lama sung hu nei to nen chuan an thok dun do na poisa lem siam na ta na tangkai tur thil chu in hril tonin khol thar lian zok an leya an pa fa chuan India poisa lem siam chu an tum don ta ani sania le a thiam pa chuan thopui tur mirin tlak nein poisa lem siam nana an mamo tu chu an dap khoma apate an thopui awang chuan an na ol sam hle in an mamo turang chu an nei kim to a paper tam zok an mamo wang chuan paper chu an thian bisul rual then khat nen an ru chuaka paper an ruk thu chu tuma nena soi cholo turin mol veng tu te chu an hrila an du thu sam paper chu ru chuakin poisa lem vai bel chhni lai mamo tu khan ni thum chung chi a khuna peka wangin an man mo viau maya chun zan zom chuan thokin poisa lem siam nan chuan nuai som ni vel an mamo thu chu misual ho tu pa ne na chuan an thlena misual pa chuan I helo valo pekngalin sani te thian dun chu thopui chun zom zela du thu hrilin thian tha chuan an in siama poisa lem po chu siam chuak zelin an mani man tur po siam tel an tuma apate pon dan pela khosak chu nuam ti to zokin sani chuan a bial nu awa muwa dor changkang taka chol puin thilman to berber chu an eya an hausak ema wang chuan rangkachak them ein an bil chu an peya a bial nu pon sania chu mangai thar ngalin poisa lema wangin an chelian to khop mai sania te cholna chuan officer mega I chu cholve in meche dang lambik fingle senior mania lon rul chin to chuan a poisa ki radonga a poisa don chu en dikina lemani a ring thlata poisa chu khol manga enina tak a an lo na chu a mu chuaka khol tel lo chuan en dik a harsa le ti hria in poisa lem chu tu te ti chuange anaw te nena chui chua chu atum ve bok sania te pathum chuan poisa lem chu an siam chuak zela apate an thopui awang chuan an kong ol sam sotin misual ho tu pa hne na pek tur vai bel chhni po chu an siam zowa sani te thian dun chuan va pe ngalin poisa takin an lo lei saka sania chuan an sum do na chu a hlok le ti hria in sarkar mi le sa politician pakhat chu poisa lem an va zor le a chu pa po chuan kan maloka in than lo om tura poisa ka mamo na sadona makta du ezani vel chu ka leiduang ti in alo hrila sania chuan in remna nei puim politician pakhat tam poisa lem tam tham tak siam chu an tum le don ani sania chuan poisa lem siam turan nei le thu apate chu hrilin apate chuan makta duai tam tak siam chu kan ta na thalovang police lamin min ron chui watang tlem te te siam ero a hlo om tham lo tam tham siam chu man kan olang ti in alo support vaklova sania chuan man chu akan ni lo nan I press si tilianila na thoklak belbokla arukin poisa chu kan siam thei em mang ti in a hrila apate po chuan lo rem ti le in poisa awang chuan ti hre an nei to lo ani bermai company lem chu dinin an hathok tur chu an lak bela lo pek tura boina an nei lawa wang chuan poisa lem po chu an siam chuak zela sania chuan thuak thatak nein sual lama amanga poisa lema wang chuan adu du anei thei to ani mega I chuan poisa lem kha chui ve zelin hetiang poisa lem hi tun lai alar view maya Michael he khopuya printing press nei zong zong lo en dikla poisa lem siam angarin hleli nei chuan minon hril ro ti in officer mega I chuan thupek apeya poisa lem chu tu siam chuange hriat chuat tumna sa ve hle in sania te chu an chui tran ve ta ani sania te chuan poisa lem chu siam chuak zelin na an thok mop mopa chuti an buailai chuan mega I le anaw te ron thlengin an pate chu kholin an ron bi a I printing press en dikan du lo honglok ro tia hrilin an pate chuan bara ka om dai ka press a chuan tuma an om lo ti in a hrila mega I chuan minute nga chunga I ron thlen lo chuan kan lut luyang tia hril tirin sania pate chuan ole ti in a changa an nu ma poisa lem an siam na zong zong chu thian fai nga
ngalin minute nga chungin in chingfel antuma pon lama chuan mega I chuan in chung lu hun ngak ve rengin chung lama chuan thom a hria a thom hriat chungai thlak chian tumin Sania chuan khola ti thingha la Sania pate chuan police ho chu va mu in chung lama Sania te chu an bir nga la presa chuan mega I le anau te lutin poisa lem siam na man ruwa le an siam na nu ma om lo an endika Sani te thian dun po biru ve in mega I chuan kiltin uluk takin adapa Firosa chuan kan poisa lem kat na themvel kha kan thukru lo ti in Sania chu a hrila Sania chuan va thu ru ngal tumin mega I chuan a man trepa ni ma sela khol dongin poisa lem chu a man lova Sania te chu him thei ramin an film kurzuala ngai don ti an hrethiam bok Sani te poisa lem siam chu mi hausa tak pakhat Mansur chuan lo hreve in dan phallova sumdong thi na niya Sani chu zong chuakin a tranpuina sa viau maya a hnuai na thok tura du wang chuan sum le pai engkim adu zong piang chu ati saka Sani po chu Mansur chu ngai na ve tranin thopui adua Bangladesh lama poisa lem siam na din tumin Sani te chu a hruaya tluk le ding on enge moza siam chu tumin Sani nen chuan thodun antuma India poisa lem tam tham tak India ram tlak chiat vek theina tur siam an tum le ta ani Sani te thian dun chu Mansura chu thopuin Bangladesh lama India poisa lem chu an siama sang ni no tam tak siamin poisa lem an siam chu India ram lama lak lu dan an ngai tu a poisa lem chu India rama an la lut thei ani chuan India ram chu poisa lema wangin an buai viau arin ombok Sani te thian dun chuan India poisa lem siam trovin India rama phurlu dan tur chu an ngai tu a ve renga Mansura kai zaveng tu chu India police ten lo man ve in film khur an ngai ti chu an hretheya India ram lama an poisa lem lak lu dan tur chu ngai tu a ve rengin Sani le a thiam pa chu India an kira Mansur po ron kir ve in poisa lak lu dan tur chu an ngai tu hova long lian manga lak lu chu thaber an thria da wang chuan Mansura poisa lem kluk le ding on za som ni zet chu India lak lu an tum ta ani Sani chuan an mani en zuya cheitu te malak china hriat theinan mega I chu arukin thiana siam atuma ruah man na fel tak nein mega I chu in tongpal angin a mel hriata mitha ang takalang chuan mega I po chuan alo kom duwa anin kom taka chuan Sani chuan a phone a thi thu hrilin do ta hrila mega I phone chu man dilin mega I po chuan alo phala phone chu man tirin Sani chuan spy app chu a installa mega I phone a thil thleng chu a phone kal tlangin alo hrevek thei to don ani Sani chuan mega I chu kom chho zelin a call e message don ang chu alo hreve thei veka police ho che na chu hre thei vekin an poisa lak lu dan tu chu an ngai tu a ve renga police lamin poisa leman chuina sa ti chu mega I kal tlang chuan hre thein Sani te po an film kursot khop mai Police le sipai lam chu an poisa lem man ve zelin Mansura naw te chu an man phewa Mansura po film kur ve le in an che na chu Sani chuan alo hre thei zela makta duai tam tham tak an man saka wang chuan long lian mangin an poisa tam jok chu lak lu an tuma mega I pon hu chuina chu chhun zom zelin ramri de pa an poisa lem man ho chu atam thin ema wang chuan mai thei an ni lo uzia a hria a poisa lem tam tham taka wangin India sarkar atlu che thei ti chu an hria a an thei tok an chu a ve bok mega I le anaw te chuan poisa lem tlu le dingon thumlai man to in chanchin thara chuan an puang renga Michael chuan heti zat man ma ila kan man lo enge mozat alo omang tia ngai to in mega I chuan poisa lem an man ho chu atak nen danglam na engma a om lo ti chu a hretheya khol mang lo chuan a lem fi a har thu hrilin poisa lem siam tu chu man an chak khop mai Police lam chuan mun hrang hranga poisa lem chu man zelin Sani te ruah man na engma an hrelova Sani chuan mega I kal tlangin police malak dan lo hre thei zelin poisa lem te chu police an man tir ani bera an poisa lem tam zok him dam taka India ram thlen tum ve rengin poisa lem tam zok him taka an lak lu dan tur chu an ngai tu ve bok Sani chuan ruah man na fel fai tak siamin
long mangin poisa chu India lak lu antuma Burma ramri depa chuan kalin India an thlenma chuan poisa an dana container chu tuipuya an thlak ka long chu police lamin lo changin sania ruwa manna zela niya police chuan engma man tur nei lovin sania te chuan poisa chu an khai chuak le a India raman lu trap te a chuan police lamin an lo chang ti chu hra thein an poisa dana container chu tuipuya an thlak ka a omna tak an hriat theinan tracker device chu da in police lam chuan engma man tur an nei lova sania ruwa manang chuan poisa lem tam tham tak chu India rama an la lut thei ta ani sani te thian dun chuan tlu le ding on za som ni lai India rama la lutin tuna chuan poisa lem mangin mi ho sa ton to an ni to a poisa an nga ema wang chuan ti theilo pakhat ma an nei to lo poisa ending na khol po chuan sani te poisa siam chu alem ti hrang thei to lovin sani chuan poisa a siam thiam ema wangin poisa tak ang chuan an mang theya hotel changkang berbera thlengin karman to tak tak an leya anuam theyang beranun mangin meichia la chu a chelo lo an ros par thia top topa an nun chu ambani chung ko nunang chi ani to in le karan du zong an nei theya India sarkar la chuan engma ti thei nei lovin poisa lem chu an chui chuak thei lova sani te thian duna wangin India economy atla chetran ani bermai poisa lema wang chuan sarkar ho tu te lu hai ve hle in mega it chuan alem hriat ol samdan soima se mitin chuan an hre ve theilova mansura chu poisa lem siam konga an mirin hlel ni to in mansura mandan tur chu an ngai tu a mansura chuan TV lama a chan chin an puan chu lo hre ve rangin ama phatsan tu anom ti chu a hre theya ama phatsan tu nia rin hlel chu thatin a poisa lem chu himdam taka da tum ve rangin tluk le ding on za som ni laya tamani wang chuan a buai ve viau maya sani te chuan an thopui pa mansura tual thatlai an mu wang chuan an ril ru dang ve deuhin an thil ti chu rampum chiana thlen thei ti an thathiama an ril ru anuam to lo khop mai sani chuan mega chu kom chho zelin a hriat lo lain a hmangai to a mega chu hmang tangkai ma se hmangai na khura atluk lu to wang chuan a ril ru buai ve hle in poisa lema wang chuan a ril ru anuam to lova mansur la tual tha po hre lo ani wang chuan poisa lem chu halral mai du na thinlunga putran ta ani sani te chuan poisa chu phursonin an hmaluka chuan a police bial nu mega ikha alo om renga mega I chuan rin hlel mel hle in billion khatlai poisa an phura sani chuan a motor chu hnung tol tir ngalin an tlan chenga alwata police lampon ungzoi ve ngalin sani chuan poisa lem chu an himnan mi pui char thei turin a vordara mi ho chu an charna sa hle in sangni not lem chu alem ti sarkar lamin an fia thei to lova mi pui chu an khoilai poisa nge ani sarkar an zo hlau hle in sani te chu an che suala an poisa phur chu mi in an chara wang chuan police lakata him thei tramin poisa lema tak ang chi an siam chu awang chuan India ram anti boy tran khop mai sani chu a thiampa firosa chu an thu hrilin police lamin min chui chuak thuayanga mansura la in poisa nei chu min that du mayang chu wang chuan kan himna tur lam kan ngai tu angai to ani ti in a hrila mansura po chu manna tura nei to lo wang chuan an film khurangai ti chu an thathiama mansura naw te chuan ron mu in sani ale a thiampa chu mi nok sakan ni lo nan tha mai an tuma chuti an buailai chuan sani a thiam bikers rual ron lang thutin an ron chana mansura naw te chu himdama chu san thein sani te hian melma police le mansura an nei don ta ani sani chu apate chu an ran kholin ni zang khan kan press sakanga ipu akang lumasin tuna chuan nei reng ka nei to lo tia hrilin sani chu a thin rim viau maya an press hal tu chu mansura ni ti hre thein phubalak ve nge atum bok sani chu mansura poisa dana kudam chu panin veng tu chu athata a phone chu chu sakin mansura chu a video calla poisa lema siam ho zong zong chu mansur mulai nge in a hal ral veka mansur chu thinrim hle in a poisa lema wangin a trap na sa ve khop mai sani chuan phuba la in poisa lema wanga an buaina chu a chingfela India ram ti buai thei poisa lem chu hal ral vekin a thil ti suala siam thata ani